Tunah hian Tan hun ni mai lovin Mamit District Best of Singer tunah hian kan nghak a, ani hianin ropui takin an nunu a lawm lut dawn a ni. A pe tih ngei kha a tha dawn. Hello, hello, hello. Naupa nu ka nu Saichingi lan turin kan sawm e. Hello. Tuna tama ding hianin lawi chal pawisa pek a duh hmel tlat mai a, pawisa pe dawn ni. Umm le mopa leh thian thlalak ul ula chuan chu na helai hian lo kal hnai bawk sianin monu leh mopa kha aw tikhanin. A lang a lang zau deuh zawng khan kha kha tlem in rawn her rem deuh ula thlalak pangai deuh turin in a tin deuh tan pawh a rawn her rem deuh ula. Tikhan thlalak pangai deuh khan rawn han la ula hemi bungrua lang kim si khan. Aw tikhan aw khat a hnungah hian. An thian te ve ve te ding sengin umm tikhan nu khanin ka pa i inah hian ka lo hawng thei ngem mipain han chibai teh se le. Mai ngai chuang lo tikhan ka pa. Ka lo hawng thei ang em? Ti pah khan han chi ve rawh le. Kan lawm e. Tikhanin en kai lut ula. Tikhan kan lawi chhun zawm anga bungrua pawh a lak luh thei nghal e. Aw a lo lut ula hei chu ka tam mai hun serh kan. Ate hetah han ka nu bulah han lo thu la. A lut thei chu lut kim a nia nge engpawh ni sela hei tlai lam ni a nia aw kan lawi chal kha lo awm sela hei lamah hian thudawi te kan nei anga chumi zawhah ka nu te lam kha an chhia va deuh a tawngtaina lo thusawi tawngtaina ka nei zui mai anga chumi zawh thingpui kan lo lum a a niang ang hianin insak dawn nia le hei. Pathianin kan dilna te chhanga mihringina hun leh ni te a lo ruat chu Vainia a takin min han pe ta a, a lawmawm hle mai a, Pathian chungah lawmthu kan sawi hmasa ber lo thei lo va, midang ang kan ni lo va, Pathian remruat dan hi ka ngaihtuah thin a, a hlu ka ti a, engkim inhresa thisenah pawh. Ani phone hi pawh ngam pasa a ni a, engkim sawi ngam na hmun a ni sa a, lungawi lohna emaw, lawmna thil a ni emaw, tin keini lam pawhin chutiang bawkin a tul huna kan tih ngam sa kha a ni a. Pathianina kan chhungkaw zinga pek awm tak min pe nin kan hria a, a hlu ka ti khawp mai. Kan chhut let thin a, mi hrang deuh mai khaw hran theih a mi? La inhriat ngai loh mi kha keini inchhungah hian lo lawi dawn ta se la, keini tan te chu mi tan te chuan a huphurh awm dawnin kan hria a. Chutiang ni hauh lova Pathianin a remruatna fel tak min neihsak hi a ropui kan ti hle mai a, a hlu hlein kan hria, ka lawm tak zet zet a ni. Ten nia min hrechiangtute vek kan ni a, hmeichhe lam tanah pawh kan chhungkaw zia min hretute kan in ni vek a, keini in chu luai luai a ni reng a, family member tlem te anga lang hi kan tam a ni. Fahrin chiah lo te pawh fa kan ngah a, tute pawh ka ngah tawh a, a zo a vaina kuk thlengin kan nei a ni. Chuang chi zawng zawng te ah pawh chuan Pathianin a fanu thar min pekah hian hrethiamtu sa a ni a. Chung zawng zawng te pawh chu ka ngaihtuah thin a, mi hrang daih ni se mak min tianga an tei thei lo vang a, khang kan thian tha kan naute ti darhtu mai kha ni dawn a lo ni reng mai a. Chung zawng zawng chu chunglam Pathian hian. Rem hi a ruat thiam che hi han chhut ila a fuh hi kan ti veng veng khawp mai a. Ih vawinia hian kawng lehlam ka ngaihtuah chuan lawmna tur hli mai hi ning kan hria tih kha kan sawi duh a. Tin kan sawi duh leh pakhatah chuan ih frank tak hian ka sawi thin a, hei ka unaute chungah te pawh ka nau nupui chungah te pawh a ni vek a, kan ute ah pawh engkim hi zep tur awm lo va chhungkuaah hi chuan Frank taka tih zel mai tur ka ti thin a. Hmeichhia in hmeichhe lam a mahni lam chauh an hriat a duhsakna awm ang ang te an han hlan hian chhungkua a fuh ngai lo va. Mipa in chuti lam bawk. I nu te lam hlir nangmah lam hlir tih ang chi te kha awm lo sela. Mipa in hmeichhe lam, hmeichhia in mipa lam chutianga kan induhsak a, kan inngaihsak tlat chuan chhungkua hi a inpum tha lo thei lo a ni tih kha hria ila kan sawi nawn duh a. Tin, hun piah lamah helaiah Lalfawnthang-i chhung leh khat zawng zawng te kan chah duh chu chu nia, helai hi inrawn kal apiangah tik apiangah i te pui nghahna kan fate in a ni e tia engkim kan nei ang ang ei za a ngam pa taka rawn che thla thin turin kan inchah a ni. He laiah a in awm hrang tawh mah sela mi a mihringa kha a la hrang lo a ni tih hria ila, chuvangin hei hi Lalfawnthangin chhung leh khat zawng zawng te pawhin in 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 hmun hma a ni ve tho a ni tih kha inthlahrung lovin chung chu kan chah duh chu a ni. Hei kan duh tawk dawn hnai anga hun a tlai a, tin a tawh berah chuan kan sawi duh a chu i lehna a ni pawh pa lawm tawh lo va, keini pawh nu an nei tawh lo va, chung zawng zawng han han remkhawm thiamtu Pathian hi a that zia hi tumah inhmusit thei kan ni hauh lo mai te kan ngaihtuah thin a, a ropui kan ti. Tin, nia mipa kan ni a, lehlamah chuan palian ve uaih kan ni a, i va nawi hmel ve te pawh min ti thin fo a ni. Marawh chu a lo awm ve thei khawp mai a, nizan kan mu te pawh ngaihtuahna tha lo tak tak te, suangtuahna tha lo te, mit hana tha lo zawk te, Sual Setana khan mi a zem ve tlat mai thin a, marawh chu mihring kan nih chhunga thil lo thleng ve fo a kha a ni a, chutiang hun te pawh chu la thleng a la thleng ang, phone in lam te pawh ah marawh chu chung lam ah khian kan in admit tlat a, chung lam kan phone tlat hi chuan kan hneh thei zel a ni, kei pawh mipa pui mah ni ila hneh loh chang a awm fo thin a ni tih te kha kan tarlang ni sela chang e. Leh Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu, lei mihring tena thua lo rel leh lo remruat chu nangin a takin min pe ta, min hman tir ta tluang takin kan lawm em em a, lawmthu kan hrilh a che. Lalpa, vawi kan hun hman hi. Khawtlang tan te, Kohhran tan te, Thenawm khawveng tan te chhungkaw thar min din thar sak leh na hi malsawmna kan lo nih belh zel theihna turin nangin min hruai zui zel turin i hnenah kan inhlan thar bawk e. Lalpa kan Pathian kan fate pawh Kristian chhungkaw tha tak mai din turin Nangmah nen lo chuan a tih tak tak theih lo a ni tih hria a, nangmah in nghat tlat a, a lehlam lehlam tana malsawmna an nih theihna tur pawhin thlarauin chenchilh tlat zel ang che. Tin, Lalpa kan Pathian he hun kan hmang dawn a ni tih hria a, thian tha laina zawng zawng te kan chunga inseng so sum leh pai tha leh tui thlenga inseng so te, Keini chuan kan vur let thei hauh lo mai. Marawh chu engkim ti thei a hausak rin rual loh Pa Pathian kan nei che a, chung kan tana rawngbawlna a ngai a, lainattu kan neih ho a te zawng zawng hnenah chuan khawngaih takin A leh tam tak a malsawm a vur turin khawngaihna kan dil e. Lei mihring rilru min put tir reng lo la, nangmah lama tang tlat mi kan nih zel theih nan te i khawngaihna kan rawn dil bawk e. Engkim i ropuina nih zel theih nan kan Lalpa duhtak Isua Krista hming kan dil e. Amen. Khan thingpui intlang ila. Thingpui inchhungin kan sawi zawk ang a, hei vawiin inneihna a hlimawm a, a ropui hle mai. Mami pawh ni leh Mama a inneihna helaiah te mahni hian chian vek a ni a. Ti ve ve a ni a, mahse hei thuchah engemaw tawi te han sawi lan ve zauh ka duh a, inneihna te hi Pathian malsawmna a ni tih hi an ni lu mai mai a, kan lawm tak zet a ni. Inneihna ah hianin a mipa lam emaw a hmeichhe lam amaw petin kan monu tih rilru put te a hmeichhe in kei chu monu ka ni tih rilru an put te hi thil tha lo tawp khawk chhungkaw keh darhna a ni a. Kan nau Fawni pawh hetah Vawinia unau thar, pa thar, thian thar, chhungkaw thar i nei tih hria la, monu ka ni tih kha i thinlungah dah ngai lo la. I pa te an lo ni tawh a, i unau te an lo ni tawh a, chutiang rilru chu engtik hunah pawh engemaw damloh nikhua leh harsatna nikhua ah pawh chutiang chu i pu reng tur a ni, chu chu kan chah tel tel duh che a. Chuan a mipa lam pawh a theih hram chuanin ani chu kan monu alawm tih rilru chu ngai lo turin kan chah duh bawk cheu a. Chuan thil pakhat leh ah chuan Kristian kan ni a, Kohhran hi keimahni kan fel emaw fel lo emaw rih theih thil kan ti emaw ti lo emaw hun kan neih hram chuan Kohhran hi ber hram hram tur cheuhin kan chah tel duh bawk cheu a, eng emaw fanau vanga inkhawm thei loh te zing tawngtai inkhawm kal thei loh hun te pawh A lo awm mahna, mahse in indama hun in nei a nih hram chuanin biakinn lampang hawi hram hram tur cheuhin kan chah tel duh bawk cheu ni e, ka lawm e. Kawngka inah an fanu thar chu a lo lawi a, a tun an awm em em a. Lalpa chungah kei chuan an ni nupa in puan Panama tluan chawi turin ka rilru tawngtaiin ka lo nghal thin a. Tunah hian Zonuna te ka unaupa hi engmah ni lo mai a, chu tawngkam ka thiam lem lo a. Mo hruai dawn ni te pawh khan tunah hian ka buai a, in buai mai. Chutah chuan ka han kal ve a, tawngkam hi ka thiam lo em em a. Mara chu i laiah thinghlunah kei ka awm a, a pa ve tho ka ni rawn phei. Chuanin entir nan ka fanu phone te hi kan fanu thar a lo ni bawk a.